Pixie Holo kan lo lo ma chu Tinker Bell a thian te omna Pixie Holo hi thler ka danglam tak ni varventa umani ka tu bo hian re lo te la chuila ti chuan wagun ke chu a zawani mai ka zawe athar ang che ani ka siama ni boka ka pumpui che duat boy thatakani tin kar siama chuan Vidya inge isoi omzia o engbak ni la ve duat ma se kan thiam thila shandani han entala Fairy ke ang hi chu bawra komdan tu ti danglam thina thil pek kan ya nang chu pots le thil chai siam inge du ngai to ro Vidya Anua ke ma bucket za ka siam zo tu ri kaloi thelo ato berna anita ka siam zawe vahan boy men em engzat ngi siam to a sangkhat ma Vidya za chau ania tak mo a ane tamang kan chiar chin khat ni thum kwa za isoi dike bawrak umdan ka siam the izia kalau tilange nang basket ita Vidya du tok to te itumpu achiange atuka kanuna hian heng ho siama ni sama hian ti thei dang ka nei Vidya in minti bai tum reng ma se a thei to lawang ting vo in chu enge siam le tak nyap na pa alo lang le ta thil ka ti nok pak lo tura nga yang tiang hian borak chevel chu ka siam danglam thei o pots engzat nge vun chu siam theya hi I mudo na lom Vidya ente awa hian ka siama ni hi pots le basket mo cute ve kung le lama chuan ka thu hnuaya boruak Vidya kan sha chawangin borak chungchang hi chu kan thunwaya kan da thei tak tak lo